khoya tangin nge nunbul kan tran ti hi apoi mo berlova engtin nge mason tura kanin cher riam ti hian omzia anei thui jok kumsang ka zakwa somriat pakwa khania Florida khopui dai fem chu anla chang chle miswale nundu da te fuan khom na ania zanlama phei chuan ral thuam keng lo chuan pona chhuwa ngam lo ti khopane an ko thler pakhat kilsir dewa chuan bol hlo an pai khom na auma mase bol hlo chawom lo chumini chuan note trap thom an thretel tlat mai chumini chuan note trap thom an thretel tlat mai abula veivak ten anwa en chian chuan note chu mipa nia apian na alarei lo ti ria thei ngal maya apian na tanga darkar tampo alaliam lowang ama hring tunu chuan adu tolovin bol hlo paina hian thi turin a hnut chia tinane fa anen kol theilo turtele andu lote hi chu mi bathara te nu cham chom nei na te anda thina neya mase bol hlo bo ma in nu chia kher hi chu in du lo na top lantirna ani theiome anu hian anun na azwa sakti lowa chuan bol hlo bo ma a nu chia dana hian lainat na le khongai na anei hlollo ni te poin alangane veivak te chuan note chu bol hlo bo matang chuan anla chuaka liam te naw deuh te po anei nge ngea kutthla kaniam ti chu hriat ani lova police an ko hnuwa damdoin lama dalunia ni hni chung anen kol hnuwa hnu cham chom na hmun Quincy amia andalu ta ne Quincy a hian nathan le Betty Figures te nu pa han chenga bolhlo bo ma note char chung chang an thriat chuan in lama en kol turin an hon thina an fanuin halo omane Figures te nu pa hian ahma poin fahra an lo en kol toa mi thatak kania chu nau pangpo chu fa tan lain ahminga Freddy hansa bolhlo paina hmuna thitura an kalsan to khan nunbul atran thar theita ne Freddy hi pangai taka seilian chungin harsatna atok lo ti na ro chu ani haulo anvenga mi zongjong chuan bolhlo paina a an charani tian thria primary school azirlai chuan bolhlo no pang tinan ko thina anti du da thei hle no pang dangin an musit thei em awang hian achang chuan school te po akal peilo rum thina kanom na chu thingtlang khuwa angdeu aneya thilkhang reng chu kan threvek thina bolhlo paina a naute charphei chu an soidu le zual ta ome tin Freddy hian ahnua asoilea kanu le pa te poin kalendeu hnuwa kanina dik tak chu min thrila maseno pangtan chuan pomaharin aza thlaka midangin minti du dana ta na an hmanngat phei chuan a hre omzual hle skula chuan ka chung te omve thei to heklo le achang chuan malngoi ngoya in hriat na te po kanei thin ate thian kom turpo anei ngai lo wangin ina atom deuh chot renga apa Nathan Figures hi Florida State University ya maintenance worker ania Freddy an kum kuatlinin apa chuan thila hon saka chu chuan anun athak danglam chiang hle kantar lanta kangkhan an chen na borwell hi swal injirtirna tan chuan du thu sam ania apa hian Freddy chu an fadik tak ani lo bok nen rilruwa helna engemo aneyang ti hlavin swalaka hum shram atuma anna thok ho trum kha chu bungro hlui anzorna dora kumsang khajakwa somriat pakwa anti chua Macintosh computer chia chu ahon saka Freddy hena hian idudu danin i khoi kwal theyang tina peta a ina atom de oreng boka chu wangin a hun ol no khana tan athra a pona chua nun swal awazir lona ani phei chuan athale zwal don ane chutiang lai chuan computer te chu na thona ta na mangte bakin anla nei mek lova tunlaya computer kan hriat nen phei hi chuan a in thlawin entertainment antiang chi kha akeng tel mek lowane Freddy chuan computer chu an thriat kuala arem dan tu rang thlapin arem khom le thina chutianga inom tleina bera a hman ta ka chuan computer mai ni lovin technology lama atui ta viau mai computer chu achiat na lai te jong chuakin an radio part then kha chu computer a chuan avua
kum komi lekin thil chezora anzor chuato computer chu olsam takmain asiam thathei ta der maya electronics lama talen ro pui takanei tialang ta ne hetatrang hian electric mangkhol ahmu theyang chi chu thiatin azir chiang ta zela TV chezeu zeu thin kha asiam zo meu chuan a thazeu zeu tiang chi te po anei venua lome mase achem kalna tur takani wangin kum som pathum mi hanein Quincy computer dora chuan a chesiam tuatan android der toa hetiang lai hian school lakala hunola dora hian athok tel thina mase skula mi ti du dale mu sit ato renga wangin lekhazirain ahna thona chuan aril ru apezoka engtin nge he technology thang zela hian kwa ka hreu ve theyang ti tein a inzir zel bokane kum ni aliama kum som panga ni in Freddy hian ama pualin company adin theider toa features computers tinavua an ina thut mun pindan atangin na athok thina ne a company chu computers ti telawang hian computer zorle a chesiam lam hanilova hetiang lai hian internet a khovel chuan ma ason chovin company rang website an siama internet chu nathona tan an mang chhoutran meka Freddy hian internet atanga nathok thin te tan server asiama an data alo da thain alo encall sak thina tunlaya website siam tura server leyangai angchi akha kumsom panga niin aboi pui tran der tone athil tia hian thila thiam chakin chuti jok chuan kalpuila athra nga tin mathlir anei thiam riau boka college kallovin technology chu eizonna tana man atum ta ne Freddy chuan kale khazir hun chung kha anuam vak lowa mase ka kongzo le khazir lawa sumdon nalama lu top mai hi chu ka thlop chuang lo ke chu ka vaneya ka hlotling ta hlau zok atia kumsom pasari anein a servera website siam le an data da that du company le mimal za somnga borvel hanei towa chutatang chuan athang ta zelane apa na than kha an na tanga achol hnuwa Alzheimer's disease anei hlau maya a boi deuh chang chuan inatanga chuakin zon angai fo thina akal thuin mulo pal hun te po anneyang ti a hlawam hle hei wanghian Freddy chuan apa chuale a bo chang poa zona ol samjok na turin GPS manga a omna hriat thei tur chu aduang chuak ta apa phei khoka khol lian vak lo voin chumi hmang chuan a omna chu ol samte main an threzung zung thei dona chubaka a phei khoka chuan ama biak theina turte ada tel boka abowani poin olsam takmain achung te chuan an bepop theya chulai hmuna chuan iom meka iomna khan loom tlatla kan ron thruwa yang che tin apa hi abuai chang poin zon mu theilovin Freddy athil siam chuawang hian aom ngai lowane athil siam chua hi tuna phei chuan no pang sanatan te lir theya vuwa chi tele bo thei chuizui na turin an siam zui ta zela a technology hi kumsang ni le som pahnia khan Freddy chuan kansa sa company pakhata dollar makta duai ni le nuai ni na hrala apiantira thitura an hnuchia kha millionaire ani ngal dera chu a hlotlin na bultran na chau alane kumsang ni le som palia khan Freddy hian features communications adin lea athil siam chua a hralna tang khan company tetan anmamo dana zirin software an siam sakthina company thangchak tak an nizui ngala mase features communication sadin atanga reilo te hnuwa apa hian athi santa hlau mai Freddy chuan adin mun hiam zel mu kha chu a hreom tak zetane kapale kanu te chunga hian kalom top theilowa kadin mun ka pian dan le du lo kani dan chu kani na ani lo tin min zirtira an mani wanga hetiang din mun thleng thei hi kani tina soi technology hi chu thil thangchak tak kani wangin Freddy po chumirwala kal thei tur chuan a injir zela company rang dinin kumsang ni le som pasaria khan features wireless phone network company in kol lea a company hlutna hi dollar makta duai somruk pahni vel nitura chutania millionaire po ni mailovin multimillionaire ani der toa mi hausale muchuak tu ani kop tinane a hlotlin na kara hian midang puiturin poisa apechuak na sa hle
Figures Foundation dinin chumi kaltlang chuan khuarel chiat na tur tu te tranpui na tur te high school zirlai te tan college scholarship te le school re thei deuh te tan zirna a an mamo tur te an pe chuak thin Freddy chuan mi hringin kan ti thei thaber chu kongzo tur dik tak in ko mu hi ni in ka hria kanu le pa te khan ka thei na an ring to ka no pangte ni chunga computer lam ka achilai khan chu ka kalna tur kong dik tak ani ringin min thlop lata thil thar alani wangin ari sa sang hle don tin hria ma se hlo tin na manga ka chang le thei hi katan chuan thil hlu berani tin a soi phone company ba ka hian zun thlum nei te tan thisena glucose omzat bluetooth manga en theina turte GPS manga miom na hria theina ol samjok chena in nei lo te ta na man tangkai thei turte po aduang chuaka athil siam chuate hi atangkai hle Freddy hian nupui nein fanu pakhat ta nei to a bolhlo paina tanga lak chua ngai chuan siamatum lo hle mangai na nena fa en kol hi thil nuam le limom berte zinga mi ni atia ama hring tinuin achunga atiang chu thlentir atum to lawane anu hi alen dewa tunge ni ti hre chuak nge nge a no chizuar le rui hlo ngai halo ni ome ma se Freddy hian voi khatma amulowa mu tumna po anei lo boka min du lova min kalsan towa tuna po atan chuan engma kanilo mangai na nena minen kol tu figures chung kwa kaneya ani khan khovel hi mun nuam le thazo ka siamandua kepo in chu ka theina zona ti ve ka du chu ni atia kannu na tangin mi pakhat talin zir chua tur alo nei chuan azir chua tur lai thil tha chu midanga tu zel theiani ti hi ka chianga midangin engemotal an enton tur nun nei turin ka fanu po en kol katumane tin Freddy chuan asoyane